Pasaltha Thanghil lova then 35 na. Pasaltha Chala hi a hriselna pawh tha chho ve hle tawh a, a nupui kheng lo te pawh a hlim hle tawh a ni. Thanghilova te thang chin chu han chhut vang vangin chutih laia thawm dim taka an in lam pana rawn kal a hriat chuan Vaibel pet kawh chung chuan inring takin a han hawi chhuak a. Pasaltha Hingliana leh Mangvunga lo kal a hmuh chuan, Tiru, inchhung lama inkawm zawk ang u, tiin a han tho chhuak nalh a. Pasaltha Hingliana chuan, Nang hi zawng han hrawn thut theih pawh i ni lo nih hi. Thawm kha kan dim ve viau a, i lo hre tho mai si a. I beng a lo var hle mai a. Mak tih hmel taka han tih lai chuan Lukapui atang chuan inchhung lam chu an pan tlang ta a. Khenglo te pawh chuan tui bur zu hlat hlat chung chuan an inleng te chu lo chhawnin naupang ho lah chu pawnto in an lo chhuak daih a. A pasal dam chho tan mek chu han melh vung vung pah hian A tih theih tawk erawh chu bak hlaka lo chhan chu ni thung a. Nakin deuhah chuan Pasaltha Mangvunga te chuan ti ti chun hret ta. An thinlunga thinrimna chu lei buak a, a taka chet chhuah ngei chuan tum tan ta a ni. An Lalsaitluanga chuan thu lo chhak chhuak tawh bawk nen. An lal duhthusam thlen tir ngei chu an tum a. Reiloteah chuan Valupa Buanga leh Buka pawh chu rawn thleng vein Serthan, Daipui leh Tualvum khua te chu nuai an tum ruh hle tawh a ni. Valupa Buanga phei chu Vahai chamber ang nawk nawk hi ni tawh a. Tunah chuan Funpui an er ta bawk nen Zadeng tlawm tur an sawi ang maiin ro an rel sek tawh mai ni e. Heti lai hian Pasaltha Thanghilova chuan van lam han thlirin Thladeiin milu khai chu han en vang vang pah hian Puklui khaw lam chu han ngaihtuah chhuak rauh rauh a. Lalfanu Saimawi pawh hmuh hlana nghak hlel hle tawh a. Chalmawi nen chuan thi mawi tak a hawn sak nghe nghe a. Chutia a thinlung suang tuna kawma din ngawih reng lai chuan Pasaltha Thangza Zunram thiar chuan a rawn hmu a. Eh, Pasaltha, engtizia nge ni ta veng veng a? Lungai suh, a lo dam tha em em ang. Kha, vawiin tlai lah kha i van nei hma hle mai ka ti. Zawl te hi i lo nei ru reng a ni lo maw? Nui hak hak pah chuan a rawn ti a. Thanghilova pawh chuan lo chhang vatin. A, eng dang a ni law? Kan chawthlapui khian milu khai tih ka hmu ve chiah a. Ka lo thlir mai mai a ni e. Keini ve te chu min ngaitu pawn awm ngut lo vang. Nia, vawiin tlai kha chu ka van neih vang mai mai lah ni. Tia han nuih hak pah chuan tlangval ho mei chhehna lam chu an pan dun ta a. Pasaltha Thangza chuan, E, an awm ang tih ka chiang a ni. Mahse Pasaltha ka hrilh ang che. Tu mah hi i chunga thuneitu ah siam duh hauh su ang che. Hmeichhia hi zawng awm chin tawk hi an hre thin lo a nia. Mipa chu fimkhur taka awm a ngai ni. A han tih zauh chuan Thanghilova pawh chuan nui sang chung hian, Chu i lo siam sual tawh tihna a ni maw? A va zia lo vel e. Zawt deuh titih chuan a han ti a. Pasaltha Thangza pawh chuan nuih hul hak pah hian, Eh, ngawi teh! Buichhia laih lovin ka inpuang zo tak ngial dawn e. Ti teh, tlangval ho titi sawi chhim zawk teh ang. Tia an inbiakna han bilh fel than mai chu a finruk zia chu tarlang tel tlat a ni. Riahbuk tuala an meichhem kil bial thap pah chuan tlangval ho chu lo titiin, Ralrama an chet chhiatna te insawisakin an lo nui nasa tawh mai a. Chutih laiin tlangval thenkhat lah chu meichher siamin tui um nen chuan an liam a. Thenkhat lah chuan sarep hi an lo ur tlek tlek thung a. An indaihin an hlim tlang hle a ni. Chutih lai chuan Pasaltha Tlanga chuan, Kan hmelma te lam kha in lo chik ve em ka hre lo va. An nula te ti tuai kha a nalhin a mawi hlawm phian asin. Hme tana hawn mai kha ka chak rum rum a ni. Tia han nuih vur vur lai chuan tlangval ho chuan ngawi thap mai a. Tairanga ber kher chuan rawn chhangin. Nia, an hmel te kha keuin an nau tram tlei te kha a tha viau mai a. An mawng bawr te pawh kha a dik viau a ni. A han tih ve takah chuan an thum leh ta hak mai a. Tlangval pakhat chu rawn tawng chhuak vein, Kei zawng, hmelma ena ka en vang ni maw? An hmel that leh that loh kha ka lo thlir ve miah lo mai a. Kan thiante kan chan nual hnu phei kha chuan nula melh lam hi ka ngaihtuah tawh lo hrim hrim a ni. A hrim hrim thu a kan khaw nula hi an hmel tha berin ka hria. A lo ti ve khak mai thung a. Chu thu zet zawng a den a nain a dik fu mai si a. An ngawi ta thap mai le. Kan hun tawn a zir hian kan thlir dan hi a lo danglam thin em a ni. Pasal tha te pahnih an inel tir na erawh kha chu an sawi chhuak tawh hauh lo thung a. An che tha dun em bawk a ni e. Tlangval tlawmngai tak tak te tui chawi pawh chu an lo thleng ta a. Ralveng pawh indah tawh lovin zing lamah kawng thui tak kal tur te ni vangin an mu ta hlawm a. An sarep te pawh chu a rim a tui hle tawh ni mahna, an hnar chu an han phit leh dat dat thin a. Mahni khaw lam suang tuah rauh rauh chung chuan zan mu chu an chhing ta a. Chung ram tana ke pen te chu van lam mawina chhuah thin te pawh chuan chhuang takin an thlir ve ni hial hian a lang a. Varṭianah chuan tho chhuak sang sangin tih tur hrilh ngai miah lo chuan an che ta sang sang a. Tukṭhuan bar phawta kal zai rel chu an tum ta a. Kawrte kama riah buk an sak lo vangin tui an lo mamawh tam hle ṭhin a ni tih chu an hrethiam a. Tlangval chu mawng zang tak chuan phe sang sangin a kha tawkin tui chu an inchawi chhawk reng mai ni. Tukṭhuan an peih chuan han kil nghal sang sangin an chawhmeh chuan a zir bawk a, an bar leh nual hlawm ang chu. Chawte nei khama an riah buk a tui leh thing an dah fel thlap hnu chuan kalzai chu an rel leh ta a. Reilo teah chuan an inthen hun chu lo thleng dawn ta. Thukhat vua ral do ho an ni bawk a, an lo inngaina hle tawh a ni. An inthen tur chu a ruk tak chuan an huphurh ve hle hlawm a. Amaherawh chu sawichhuak erawh chu an awm miah lo thung a ni. Chung tur niin Vanlaizawl a thlen meuh chuan an hmahruaitu Pasaltha Rala leh Thangza chu an ding ta a. Chutah Pasaltha Thangza chu rawn tawng chhuakin, Aw le, hei chen hi phawkhat inṭawmin ral kan do ho va. Kan chungah lung nih lohna in nei nih chuan min hrethiam ula. Harsatna leh buaina in nei nih zawngin Inhrilhriat dan zawng ila kan inpui tawn zel a niang chu. Keini chuan kan ngai hle dawn cheu a ni. A han tih takah chuan tlangval ho chu an darah chuan an inbeng thak thak hlawm a. Chutah Pasaltha Thanghilova chuan aw chu han thianin, Pasaltha te u, inkianga kan ding thei kha kan lawm em em a ni. Inzarah kan hming pawh tha a, kan lawmna hian a chim sang hle a ni tih hi min lo hriat sak ula. Keini lam hi chuan kan hre reng ang cheu. Ran ngo zawng te pawhin kan la inzin pawh tur lah a ni. Kan tlin lohna leh kan fel lohna te min thup sak hram hram ula. Kan dam anga kan la intawng leh ngei ngei dawn nia, tiin a lo chhang let ve a. Vanhnuailiana pasal tha te chuan Thangnghilova chu an ngaisang hle mai a, fing leh remhria hi an ti tak zet a ni. Hun rei tak khawsa ho ta chu an an inthen dawn tak tak chuan inngaihhruihna thil te chu an inhlan ve nual hlawm a. Tawng leh tura inthenna ramah chuan an inthen fel ta. Thangnghilova te zingah hian Bawkmual leh Chawntui pasal tha te an tel ve vangin Bawkmual lam chu an pan leh ta. Amaherawh chu Bawkmual lamah chuan riak lova tlang mai chu an tum thung a ni. Chumi hnuah chuan Pangen ngaw lamah letin Chawntui lam an pan thung ang. Hetih mek lai hian Mualsei khaw lal inah chuan Lalsailiana chu vei tuak sek mai a. A vaibel chu pak mawlh mawlhin. A pasalṭha leh tlangvalte chu a han en kual a. Chu ka nau Saitlunga khua chu khawli laiin an do rawn ngei em aw? Kan fanu Saimawi pawh hmelma kutah boral in ti maw? Thinrim vanga aw khur dar dar chuan a han ti a. Pasalṭha Rengliana chuan. Lalpa, kan chi teng haw in pasalṭha rual khat kan tawk a, chhuanpui khuan ni awm e. Chu chuan min hrilh a ni. Dam thlap hian a lo ti a. Chutah zet chuan Lalsailiana hmel chu dur khup in han thawk hak hak pah chuan ti hian a han ti a. Ka nau Saitluanga hian amah inchinfel a tum a ni ngat mai. Ka pa kha a va han chhun fuh teh reng em? Tlangval nei tam lo mah se a chhel phian e an ti a. Min rawn pun hreh hle chu nih dawn hi. Engpawh ni se funpui er nghal ila. Ka ho ngei hian puk lui khua chu kan pan tur a ni. A han tih takah chuan Pasaltha Rengliana chuan. Awle, Lalpa, kan inpeih harin ka ring lo va. Tlangval ram mu tur chin erawh chu inthlan chhuah tha ka ti e. Tiin rawtna chu han siam nghal zat a. Lalsailiana erawh chu a hmanhmawh hmel hle mai thung a. Mahse, a lang a pau chuan a inthup ve hram hram a ni. Chutah awki pangai tak chuan rawn tawng chhuakin, Hei, pasal tha teh u. Inzarah chi seh kan nei leh ta. In thu rawn thlen khan min ṭhawng e mai a. Lawmthu han sawi mai nachang pawh ka hre lo a ni. Min lo ngaithiam a niang chu. Amaherawh chu hma bak kan nei ta tih hria ula. Han hahdam phawt mai teh u. Ka fanu rala kal ngei chu ka duh dawn a. Zan lamah upa ho nen pawh kan lo rel tha leng e. Thani, hei kan tlangval te chawl hal hi han dawm sak tel e. Tiin a fanu Mualsei mawitu chu a han au a. Chu Mualsei khaw mawitu chuan pasal tha Chitenga lo haw te chu bel lian tak chu rawn chhawp in. Amah hi a felin a hmel pawh hi a tha phian mai a. A chala khua vang chhinchhiah awm kalh mai te chuan a hmelthatna chu a tifiah hle niin an sawi thin. Tlangval ho pawh chuan mit tla dawn chuan lo thlirin daih vela phei chu a chil thli hi tla lo chauh tawh mai a. Pasaltha Renglian an aw han then khak takah chuan a pangngai ve leh thei chauh a ni. Chutih laiin Lalsailiana lah chu a melh ngai melh hian a la ngawi vang vang mai a. Zan hun han thleng sela ropui chu an rel ngei ang le. Hetih lai hian Pasaltha Thanghilova leh Raltawna te pawh chuan tlangval te chu an chawlhpui ta a. An bawr phian mai bawk nen Pangen ngaw hnaih takah chuan riahbuk chu an sual leh ta a. Sarep leh Faisa lah chu an la ak nual bawk a. Herzawl lal leh upa te khan an pai hnem tir em bawk a ni. Pasalṭha Thanghilova leh Raltawna chu an che chhuak ve na a. Tlangval ho chuan an tih tur chu lo tih khalh zung zungin Tairanga chuan lo thu hahdam tur chuan a lo ti ve chhen bawk a. Chutih laiin an ni lah chuan thut mai mai lah chu an hreh viau mai a. Riabuk sual zawng thil harsa ni hek lo le. Kar lovah chuan an zo ta. Kawng thui tak ralak thil tam tak nena kal an ni a. An riahbuk sira kawrte ah chuan insil thlan daiin chutih pah chuan an kawl hnam te chu an han tat hriam a, an hlim dar dar hle tawh a ni. Chutih laia sachhum rim nam vang vang mai an han hriat chuan an pum te chu a kal ri reih reih tawh mai a. Tunah chuan Chawntui Lalvura khuaah letin Puklui lam chu ding tak chuan an pan tawh dawn a. Pasaltha Thanghilova pawh chuan khawthlen hlan chu a nghakhlel viau tawh nain huphurh rukna tak chu a nei thung a. A naute zinga kir ve ta lo te chuan a thinlung chu a pawt buai ve hle tho a ni. A bik takin tlangval nungchang tha tak mai hmuak an chan chu pawi a ti em em mai a. A pachal a kaihhruaina hnuai ni se zawng an inchan tlem deuh chuan a ring a. A farnu ten an lo ṭah khum vaih phei chuan sawi tur a van hle ang le. Zan boruak thiang tak hnuaiah chuan chung mi hrangte chuan titi hrang hrangte vawrin Chawntui khuaah chuan zan rian tum tawh lo va. Chutih laiin an chin erawh chu hrilh an tum thung a ni. Pangen ngawn hnai vangin zan boruak te chu a dang zar hian an hre nghe nghe a. Amaherawh chu an chau tlang ve tawh deuh bawk nen hma takah chuan an muhil ta. A tukni tlangsan fe hnu chuan pangen ngaw chan ve chu thlengin an hnua let leh ni bawk a, an kal chak phian mai. Pasalṭha Thangnghilova chuan an kal lama Sazuk a hmuhna chu uluk tak chuan han thlir lehin thil danglam engmah hmu nei ta lo. Chutih laiin chawntui tlangval te pawh chu phur tak chuan penin an ramval chin chu an lut dawn ta. Pangen ngaw chhung boruak erawh chu a ipik churh thung a. Thing lian pui pui kar atang te chuan rawn bih duk duk tu an awm ni mai hian a hriat a. Raltawna chuan hma hruaiin Thanghilova chuan hnu dawl thung a. Chutih laiin Tairanga leh Ralkap thang erawh chu tlangvalte thlamuan tum chuan an titi lui ve reng thung a. Chu ngaw chhung chu zuam ang ngawt a ni lo tih chu an hre chiang hle tawh a ni. Chutia pen ve reng ta chu ngaw chun chhuahsan thei dawn ta. An thinlung pawh a hma ai chuan a hlim hle tawh a. Khua chu hnaih tial tialin Ni suk chen a nih meuh chuan chawntui dai chu an thleng ta. Khawdai khiang kung lera chhem hur lo hram hler hler te chuan Sikni her chhuak tawh a ni tih chu a ti chiang em em a ni. Pasalṭha Thangnghilova, Tairanga leh chawntui tlangval te chuan khawchhung chu an pan ta. Hetih lai hian Upa Buala, Luhka Puisanga thlasik nilum hnung puaka lo thu vang vang chu rawn hawi chhuakin, Puklui pasaltha te chu lo thlir vang vangin, a vaibel pak par chuai pah chuan Lal in lama an thu han ngaihthlak chu a tum ta. Kha pasaltha zet kha chu a chet sual thei hi a ring ngai lo hial kha a ni a. Chutia dam taka rawn kir leh pawh chu a rin dan chi a ni. A nupui bula thu han chah zauh hnu chuan Lalin lam pan chuan a kal ve nghal a. Thu lawmawm an dawn ngei beiseiin hnehna hla do an cham ngei dawna a inhriatna chuan a ti phur ve hle bawk a ni. Chawntui Lal in chu rang taka thlengin lawi lu dil lai chuan an khaw tlangval chuan an chin chu lo sawi mek a. Pasalṭha Thangnghilova te pawh hmel fel tak chuan lo thuin, Lalnu pawh chuan an chawl hal dawmna tur te chu a lo chhawp sak tawh a. Lalvura pawh chu a hlim hle a ni tih chu a hmelah chuan hriat theiin, tlangval hovin an thukam keuna te an sawi zawh chuan heti hian a han ti a, Hei, Upa Bual, kan tlangval te hi an hlawhtling hle mai a. Tin, hei kan puk lui val te hi an khaw lama tlang tawh mai tum an ni a, tlangval tam zawk chu an la rawn thleng lo na a, zan te han riak ve phawt se la. Zing lamah kan tlangval engemaw zatin anmahni thlah pah hian chawngpui zuk lam se ka ti deuh a ni. Amaherawh chu an hmanhmawh chhan hi hriatthiam a ngai ve tho bawk si a, tiin a ngaihdan saisa zet mai chu han sawi chhuak a. Chu veleh Pasalṭha Thangnghilova chuan, Ni e, Lalpa, zan han riah chu kan chak viau na a, mahse kan khaw lam kha buaina tawk thei ve reng an ni a, ngaihtuahna deuh tawh a ni. Tin, kan hnung lawkah i Pasalṭha te hrang lam theiin a rawn thleng dawn a, chutih laia keini min mikhual hmasak hi khaw mipuite hian an hrethiam lo ang tih kan hlau a ni. Nia, Lal fanu lam tur te pawh chu kan hnungah pawh rawn liam se pawi lo turah ngai ila. A han tih meuh chuan Lal chuan lo melh nawn leh ngatin. Chu pasalṭha naupang te ina fing tak leh dawn kim taka thu han chhak chhuak chu mak hi a ti tak zet a ni. Chutih lai chuan Upa Buala chuan Lal mitmei a hmu bawk a, aw han thian khurh khurhin ti hian a rawn sawi zui ve nghal a. Ni e, Lalpa. Hei chen min pui turin an rawn thawk chhuak a, keini khua chang ni lo ram tana pen chhuak an nih vangin an chhuanawm tak zet a ni. An khaw lam ngaihtuah pawh an a duh viau vin ka ring a. Lalsai Tluanga khan i mang an laia kut kuang kuah kha a tum bik lo ang bawkin an khaw buaina dah thain a rawn thawh chhuah tir ngei si a. An duh dan zah sak ila tha ka ti e. Kan chawngpui chu kan lam har lo turah ngai ila. A tuk leh lamah kan pasal tha chen hranga te ho an chhuak ve mai tur lah ni. A lo ti ve char char a. Chumi hnu chuan Lalvura pawh chuan an duh dan zah sak chu tum ta zawkin. Lalnu chu han kovin eng emaw han hrilh zauh hnu chuan. Lalnu chu pawnah chuan a chhuak ta vang vang a. Chutih lai chuan chhakpawi an nawr dan te chu han zawt thuak thuakin upa te pawh chu an rawn luh belh ve zel bawk a. Tairanga lah chuan thiam takin an pasal tha Thanghilova han fak zauh pah hian a han sawi a. Ngaihthlak nuam chu an ti hle hlawm a ni. Rei vak lo hnuah chuan tho chhuakin kal mai chu an tum ta. Lal leh upa ho pawh chu ding chhuak ve nghalin kawt chhuah thlenga thlah chu an tum a. Heng pasal tha te hi an tan chuan an hlu em em a ni. Laltuala han thlen chuan chawntui nula ho chuan faisa hi an lo phur var sur mai an hmuh chuan Tairanga te pahnih chu an hawi hai hle mai. Chawntui lalin a nupuia biakna kha an hre pha meuh si lo. Chuvangin a remruatna chu hnial buai an tum ta bik lo va. Chutia kawtchhuah lam an pan lai chuan khawchhung mite lah chuan thil awmzia hriat tumin an lo zui ve duah duah bawk a. Kawtchhuah an thlen chuan Lalvura chuan puk lui tlangval te chu han thlirin heti hian a han ti a, Puk lui mi hrang te u, ka chhuang tak zet che u ni. Tunah chuan kan hmelma te tlawm tawhin inremna sawi tan hial an duh a. Ram tana ke inpenna hi kan nghilh tawh ngai hauh lovang le. Chinlung chhuak naufate hi then dar leh tih tluk kan ni tawh ngai lovang a. Hmelma te an rawn chet ngun poh leh kan inlungrualna hi a nghet telh telh thung a nih hi. Tangrual tur hi kan ni reng a. Tunah pawh dam takin kal ta ula. Ka fanu pawh kan rawn lam vat ang. In Lalsaitluanga hnenah chuan ka lawmzia thu hi lo hrilh mawlh mawlh ang cheu. Chuan hei faisa hi in ah theih tawk ak bawk ang cheu. A han tih dap dap takah chuan Tairanga leh Raltawna chu in melh ralhin tlangval ho te chu thu han hrilhin an ipah chuan an khung ta mawlh mawlh a. Pasalṭha Thanghilova pawh chuan Lalvura chu lawmthu hrilh nawn leiin rei khawmuang tawh lo chuan kam ṭha inthlain kalzai chu an rel ta a. Chawntui mipuite chuan puk lui mihrangte chu an thlir liam ta. An han chetna chanchin erawh chu an la hre dawn chauh a ni. Zan ruk lai kawng an thang ta. Lenglen arkhuan hun lai tak a ni a. Puk lui khawdaiah chuan mihrang ho chu ding thapin hring nunah hian kan hun tawn san lai tur hi kan huphurhin kan nghakhlel phian thin a. Tlangval ho chuan bawlhla cham zawhah tlang an tlirna tur chu an tuai sek tawh mai ni. Chu zan, zan lam ropuina in Seifa te tuala chhun lai tak chuan Pasaltha Thanghilova chu ngawi reng chuan a ding a. Sawmthah hnuah pawh lungngaihna chu hmachhawn ngei dawn a ni. Mahni khaw lama hlim taka hrang lam tum mek te hian eng harsatna leh eng lungngaihna in nge lo hmuak dawn tih lah chu an hre der si lo. Chutah Raltawna chuan, Pasal tha, i hun a thleng e. Kan tlangval te hi an awm hle hle thei tawh lo a nia. A han tih chuan chhak pawih Lalte tlawmtu Lusei tlangval te entawn mihrang ni tur reng a piang pasal tha chala kut ding lam leh Lalsaitluanga phawrin awm Huaisen nain a chen chilh pasal tha Thanghilova chuan a ke vei lam chu lungdawh chungah chuan han rapin ti hian bawhhla chu han cham ta. Arsi e, thlapa chawh law. Ralvawng zalang ka duhin e. Hawihkawm e, thanlung thawn ka do. Rimnampa ka tlun e. A han tih vang vang zawh chuan silai chu han kap puakin chu ve leh mihrangte silai chu han puak tak tak a le. Al eng sen zuai zuai tawh mai a. Silai fung chu an kawl hnem bawk a. Chapui rawh vang lai ang mai chu ni leh ta. Chutah zet chuan khawchhung lam te tan chuan hai rual a ni ta lo. Lalin tap chhaka thu mek Lalnu chu tap chhuak ta hawk mai a. Bawhla chamtu awrawl chu a hre chiang em a ni. Lalsaitluanga pawh chu ding chhuak zawkin hun kha leh chen tlumte a thlir taka an lo thlir te thawm chu tunah chuan an beng ngeiin an hre phak ta. Chutih laia a nupui han tap chhuak rai chu enin Lalnu lah chu a insum zo lo. Heti hian ṭahhla chu han cham rai rai a, a hrilh haisak hmel tur ka thlir ngam lo. Fam chansan hnu a au hian ka ring e. A han tih lai chuan Saipari leh Chawngpui chuan Lalnu chu an lo kuah ve vat a. A ṭah lai ni chu a liam thei meuh lo a ni e. A tawrh hi a na em asin. A fanu duat khan Thanghilova hi a ngainat zia hre chiang em em a. Thukhuh nei hauh lovin a fanu khan a lo hrilh ru vek tawh a ni. Chawngpui pawh chuan Saimawi hmel duh tlangval a rawn thleng dawn tih chu hrethiamin a lo khawngaih lawk ve em em ringawt mai ni. Lalsaitluanga chuan a u Sailiana, Mualsei lal hnenah chuan ti hian a han ti a. Kan tlangval chhak pawih nawr te chu an lo thleng ta. Tunah zawng kan hmelma te tlawmna ni chu a hnai hle tawh a ni. Kan awm hle hle lai min chimih tumtu te hi an nuam sa hauh lo vang le. A han tih chuan a hmela thinrimna thuk tak chu hmuh hmaih thei ni lo. Banglaia a silai dah. Sazuk ki mawi taka inkham chu laiin a han tuai thuak thuak a. Chutah luhka sangah chuan ding chhuak meuhin Bawlha han cham vang vang pah chuan silai chu han kap puak a. A u Sailiana pawh chuan lo thlir vang vangin a nau chet dan chuan a pa hriat chhuah tir nasa hle mai. A thinlung chuan phuba lak pui vat chu a duh hle tawh a. Pianpui unaute natna hi kan natna a ni a. Chutiang bawkin an hlimna pawh kan hlimpui ve thin a ni si a. Pasalṭha chala zawlbuk kai tum mek pawh chu Thangarawla han hriat meuh chuan a ding chhuak zawk mai a. Chutah awmze nei taka a nupui han melh ralh pah chuan, Tainu, khawnge ka chuan kite kha min lo pe teh. Chu zawng ka nau a rawl ngei a ni e. Lo chhawn let vat ka duh ni. A han tih chuan Khenglawti pawh chuan silai chu han pe vat a. Pasal tha chala chu luhkapui lamah chuan ding peu alin nghakhlel taka lo thlir thin a nau ngei mai chu han chhawn ta a. A thinlungah chuan thinrimna, lungngaihna leh phuba lak tumna chu inlet but butin Thanghilova hian engvanga lam kal tlangval rawn tir hmasa lova chutia rawn ṭhawng thut chu nge ni ang tih te chu han ngaihtuah nauh nauh va. A zan la la va pawh nghal rum rum chu a duh hial tawh a ni. An lal fanu chu thuariat hnuaiah a zal tih a nauah hian a hriat meuh chuan a na ve hle ang tih chu ring a. Lal fanu melh thin dan zawng zawng lah chu a hai si lo. Thanga pawh hian a perh phak loh va pual thlir ngawt chuan a hre tawh lo va. Chutah pasaltha chala chuan zawi sap hian. Puklui khua chimih tumtu te u, in phaw kha lo chawi kang tan rawh u. Tunah chuan mi hrang ten phuba kan rawn la dawn e, a han ti chhuak sap a. Chutih lai chuan Zawlbuk a meilum hnung puak mek Valupa Buanga te pawh Thanghilova bawhhla cham ri chuan a ti ding zawt mai a. Chutah tlangval ho hnenah chuan. Awle, kan mi hrang ten lo thleng ta. Silai kha rang takin saw ula i lo chhawn ang ule. Tunah zawng hma bak kan va ngah ta em? A han tih chuan tlangval ho chuan an khual val te nen chuan silai chu chuin Zawlbuk tualah chuan mi hrang ram mu te chu an lo chhawn let ta a. Hetih lai hian Mualsei pasaltha Rengliana pawh chu Valupa Buanga bulah chuan a ding ve ran a. Chu zan van lam ropuina in Puklui khua chhun raih na hnuaiah chuan Puklui dai leh khawchhung chu a rik hian a ri ul ul mai a. Mihrangte lah chuan khawchhung luh hlan an nghak hlel. Ralak thil tam tak an hawn vei nen a zat hian an za sek tawh mai ni. Khawchhung lama nula ho lah chu ar ke ziak te siam tha sauh sauhin inleng nei hma deuh te pawh chu inleng ten zawlbuk an pan san vat a. Nu leh pa lam lah chuan an fate an rawn haw veng em tih chu hriat chakin an phili zo ta a ni reng a. Chu zanah chuan an rinthu bak chu sawi thei an nei tlat lo a ni. Khawdai mihrang awmte va pawh chu a thiang tlat si lo va. Chutih laiin an khawthir deng deng ri erawh chuan a belpui lian zet mai chu puiin dai lam chu pan a. A lang thei chinah chuan va hungin pathlawi thenkhat chuan an lo tawiawm bawk nen a rik hian an ri helh helh tawh mai a. Khawvar hun mawlh chu nghak hlel tawh a ni. Hetih lai hian Upa Tala fanu Chalmawi pawh chuan kha rawl, Pasaltha Thanghilova rawl ngei mai kha a lo hre chiang em em mai a. A thinlung khawkheng rei tak ruahtui dawng tawh lo chuan tunah zet chuan ruahtui hmu tan ta. Sawifiah mai thei lo hlimna chuan tuamin thinlung hlimna nena hmel thar pu chung chuan thinlung hlimna nena hmel thar pu chung chuan a arkeziak chu a chul a chul tawh mai ni. Awle, khati zawng kha hemi then atana kan dah theih chu lo ni leh phawt se la. In zavaiin muttui mang tha vek ule.